Hringnun hi eng emaw chang hi chuanin a hahthlak thin a ni ti rawh, a ninawm thin a ni ti rawh. Kan nun angah hianin thil lian tak a thlen vang ni lo khan, engkim hi a dik loh vang ni loin, a chhan chiang tak awm ni si lo khanin kan nun angah khanin kan chau ngawih ngawih in, engmah ti peih lo ang khanin kan nun angah hian down chang kan nei thin a ni ti. A chhan mumal tak kha a awm chuang si lo khanin a hahthlak ngawih ngawih thin a ni. Hringnun hi a ninawm ngawih ngawih thin a ni. Zingah kan han tho a, kan phone kan han en a, coffee te kan han in a tiang khanin kan ni khat hun tura kha kan inpuahchah thin a, thil engkim khanin a normal vek thin a ni, engkim kha amaherawh chu hetah kan chhungril angah khanin kan tawt up up a, thil eng emaw hianin pressure nasa tak kha min rawn siam thin a, sum leh pai chungchang te kan ngaihtuah a, kan future kan hmalam hun thui tak ang te kha kan ngaihtuah a. Kan rilruah khan thil tam tak a rawn lang a, he kan hringnun angah hianin eng eng ang duhthanna nge ka siam dawn tih ang kan ngaihtuahna thil tam tak khanin keimahniah khanin pressure kha min rawn siam thin a ni. Hetah keimahni kan ngaihtuahna khanin keimahni kan nuna kha min rawn tipuai a, kan chau em em thin a nih kha. Negative ang zawng te khanin thil tam tak kan ngaihtuah a, kan hringnun angah khanin damchhan nei lo ang mai ang khanin hun kan huna kha kan hmang thin a ni. Khatiang ang pawh kha han ni mahsela khatiang ang harsatna zawng zawng te kha Hringnun angah hianin a inṭanna chauh a ni. Aw khatiang level ah kan awm a nih chuanin hringnun hi a awlsam lo a, thil engmah hi a awlsam lo va. Ni e, kan nun angah chuan hlim ni te kan tawng a, lungngaih ni te kan tawng a, kan hringnun nuam taka kan hman lai angah chuanin maw hringnun hi hlutna tam tak a nei. Amaherawhchu khatiang level a kan awm chuanin hringnun hi a ninawm hlawih hlawih ang mai hianin kan ngai ṭhin a ni. Lehkha kan zir tawp a, thil kan hma lam hun thui tak ngaihtuah lo khanin exam a pass that tur ang te khanin mi tam tak chuanin kan zir thin a. Kan ngaihtuahna leh keimahnin limit chin kan thlen ve chin angah kha chuanin khatiang ang mai mai kha ni tawh lo, hringnun hi a awlsam lo a ni. Duhthlan tur tam tak kan nei a, kawng tam tak ah kal turin keimahni ah chakna kan la nei a, khawi kawngah pawh kal ila, khawi pawh ti ila theihna kan nei a, engkim kha kan la ti thei a ni. Amaherawhchu khami ah tak khanin harsatna ah chuan. Khawi kawngah nge kan kal anga, eng nge kan ti ang tih kha kan hre thin lo ni. Hring kan ni a, ka ti ngah khan khawi kawngah nge kan kal ang nge kan ti ang tih hre lo mai ila, eng emaw kawng pakhat ber kher, eng emaw tal kha chu kan thlan ngei ngei a ngai tih kha kan inhre bawk si. Khami ah tak khanin keimahni hetah kan ngaihtuahna chhungril ah khanin kan tang thin a ni. Duh kan thlan tho tho a ngai, kan awm ngaiah kan awm reng thei lo a, kan hmalam hun atan khawi kawng emaw ber angah hian kan kal thei ni. Chumi ah chuan duhthlan tur tam tak kan nei a, hringnunah hian kawng tam tak a awm ta a ni. Amaherawhchu chu duhthlan thiam hi a har em em a, vawiin ka duhthlanna hianin aw, vawiin nia kan duhthlanna hian kan hmalam hun thui tak a hril tih kha kan kan hriat kha a ngai ngei ngei a, chu tih rual chuanin khawi kawngah nge ka kal ang? Hringnun angah hian khawi kawngah nge ka kal ang a, engtin nge ka hringnun ka hman zel ang? Khatiang zawng zawng kha bul tanna kan hre lo, khawi kawng nge kan zawh tur bera kha kan hre thin lo a ni. Tawpah chuanin hringnun kan zin kawng tur kha kan thlan tho tho, tu pawh khanin kan thlan tho tho kha a ngai vek. Kha lai taka kha a harsa lai chu a ni. Social media angah te kan han lut a, Instagram ah te, Facebook ah te, YouTube angah te kan han lut a, mi tam takin pawisa tam tak an thawk chhuak a, kan awt ve thin a, mi tam tak an zin tho veng a, mi tam takin hringnun nuam takah an nung a, kan hmu a. Hetiang level a awm thei tur khanin kan hmuh hmaih fo thin pakhat angah chuanin an struggle na zawng zawng kha kan hmu thin lo ni. Eng ang harsatna nge an palh tlang kha kan hmu thin lo ni. Ni e, social media kan hmuh chin kha chu thil zawng zawng a ni la. Khami piah lampang ah khan hmuh lo tam tak kan nei ve. Keimahni kan ngaihtuahna angah khanin kan nun nen khanin kan lo compare a, keimahni a kha hetah hniam ta riau angah, hnung tawlh ta riau angah khanin inngaihna ang rilru te kha keimahni ah khanin hetah khanin min rawn siam sak thin a ni. A tak tak ni si lo angah khanin ngaihtuahna a tak emaw tih ang mai khanin keimahni ah khanin min rawn siam sak a, chuvang chuan social media te pawh hi a that lohna tam tak a awm a, mi tam tak hi chuanin kan hlim lai chauh te, kan nun kan enjoy kan enjoy lai chauh ang chi te mi tam tak hi chuan an dah thin a ni. Hawi hmun angah pawh khan engtiang ang pawh khanin eng pawh ti ila keimahni khan pressure a awm tho tho a ni. Family pressure te, society ina min hmuh dan ang chi te, keimahni leh keimahni ah thleng khanin pressure kan insiam thin a ni. Tichuan hena hetah keimahni kan feelings ang ah khanin ka hlawhtlin a ngai a ni, pawisa tam tak ka thawh chhuah ngai a ni, mi tha tak ka nih ngei ngei ngai a ni tih khanin keimahni kan feelings ang ah khanin kan ngaihtuah a, rei lo te tan keimahni ah motivation te a rawn lang thin a. Amaherawhchu hringnun a tak ram ang ah chuan ka tih ang zawng zawng kha a nih dan a ni leh bawk si lova. Keimahni pressure kan nasa tak kan neih thin zawng zawng ah khanin hun rei lo te chhung khan hmanhmawh deuh khanin hlawhtlina te kha kan duh thin a ni. Amaherawh chu keimahni kan nunah hmasawnna nei tur khanin hun a duh a, kan thil tih laiah hlawhtlina nei tur khanin hun a duh a, thil engkim hianin hun a duh a. Hetah kan feelings ang ringawt leh kan ngaihtuahna ang zawng zawng kha a tak rama thil thlen dan kha a ni bawk si lova. Hmanhmawh deuh hianin thil hi chu kan duh thin a ni. Pawisa te pawh tunah kan duh nghal thin a ni tiro. Dawh theihna te hi kan tachham em em a. Hun reilo te chhunga neih te kha kan duh thin a ni. Thu dik tak pakhat angah chuan thil dik tak pakhat angah chuan thil zawng zawng hi kan control thei lo. Business ah te pawh niang engkim hian limit chin a nei a. Thil zawng zawng ah khanin kan plan ang zawng zawng te khan hringnunah hian a rawn thleng kher thin lo. Theihtawp chhuahin kan han tum a, kan han try a, amaherawhchu chu a result tha kha kan hmu leh thin lo va. Khan tak khanin keimahnia i insitna thei ve lo nia inngaihna kha tiang negative thinking ang kha keimahni khanin min siam sak thin a ni. Chumi ah chuan keimahni kan chhungril ah khan kan han ngaihtuah vang vang a, thil tam tak kha duh kan nia amaherawhchu hringnun khanin min pe thin si lo. Kha vang tak khan hetah kan mind ah kan mental angah hian kan overload thin a nih chu. Hetah kan ngaihtuahna khanin, hetah kan thluk khanin thil a ngaihtuah kha a tawp thei si lo, kan brain kha kan shut down thei thin lo va. Thil kan ngaihtuah vak vak a, thil kan plan vak vak a, kan lungngai a, mahni kan insit a. Han hahchawlin han mutthilh han tum pawh ni ila, kan thluak kha a chawl ve thei tawh thin lo ni. Chuan engmah ti si lo khanin keimahni kha kan lo chau thin a ni. Khatiang zawng zawng kha thatchhiat vang a ni lo a, keimahni kan ngaihtuahna khawvel khanin kan overload vang zawk kha a ni. Kan brain a kha a chau tawng khawng thin a ni. Thu dik tak pakhat angah chuanin hringnun angah khanin kan fail ni chuang si lo khan, keimahni kan chak loh vang ni chuang si lo khan, engvangin nge hringnun hi a harsat em em tih khanin kan inzawt ve thin em? A chhan dik tak angah chuanin thil keimahni leh keimahni ang te kha thil kan compare vak vak thin a. Kan ngaihtuah vak vak thin a, awlsam te khan hun reilo te chhung khanin thil neih zung zung te kha kan duh thin a, khati ang zawng zawng khanin harsatna khan min siam sak zawk thin a ni. Thil zawng zawng kan control thei lo a, ruah sur tur te kan control thei lo va, kan mihringpui te kha kan control thei lo va, thil lo thleng tur te kha kan control thei lo a, thil tam tak hringnunah hian kan control thei piah lampang thil hi awm ve a ni. Amaherawhchu mihring te chuanin khatiang zawng zawng kha control kan duh thin, awlsam te a result neih kha kan duh thin. Khami angah khanin hringnun harsatna zawng zawng te kha kan tawng a, kan nun angah khanin kan ngaihtuah vak vak keimahnia kan brain a te kha a lo chau a, keimahnia hlim te kha harsain hringnun hi harsa kan ti thin a nih kha. Chumi a kan tih theih awm chhun angah chuan keimahni kan brain kan ngaihtuahna kha kan control tur a ni a. Thil zawng zawng kan control theih loh thil ngaihtuah ni lo khan thil pakhatah kan in focus ang. Hringnun hi maw a awlsam tura duan hi ni reng reng a, thlan tui far tla zawih zawih a thawk tur kan ni. Chutih rual erawh chuan thil engkim hi a theih loh tihna a ni chuang lo. Thil pakhat ngaihtuah ila ka duh angah chuanin kan hringnuna kha harsatna ber chu ni lo maithei asin. Kan hringnuna kha a harsa ni miah lo maithei asin. Kan ngaihtuahna khan a ni em a harsa zawk tak chu vawi leh khat anga thil tam tak tih hlawhtlin kan tum ang te, vawi leh khat anga hringnun anga kan beiseihna ang zawng zawng te hun rei lo te chhung anga rawn thleng dik a, hlawhtlinna te sum leh pai te kha tiang zawng zawng chang tur anga keimahni kan inngaihtuahna vak vak hetah kan mind zawk a kha ni em harsa zawk chu. Chuvang chuanin i ngaihtuahna kha control la, thil tam tak kha i hringnun anga khan i control thei zawk dawn a ni.